Division clear to te chibai ule silal en kolikani a Serchhip Vangkhua hilo ngai thlang MLA party chuan Serchhip biala MLA by election nei tura an party candidate tan an party vice president Laltlansanga chu hruaitu ani ti an puang Serchhip biala MLA by election nei turata na MNF party nomination committee and din chu Vawiin khan an chairman le an party president ni bok Mizoram thanga hovina office an thu khoma heuna hian an president Mizoram thanga chuan Serchhip biala by election nei tura hian Serchhip biala an party candidate tur hian an vice president changlai puwan Lalzoma chu lungrual taka an ruat thu le an pom thu apuang ani olei kan ma Serchhip constituency by election lawom tura hian keni MNF party chuan nomination committee ten uluk taka kan ngai tu anu in kan vice president changlai puwan Lalzoma hi MNF candidate tan tha lungrual takin tha kan tia chu wangin puwan Lalzoma hi kan candidate tan kan ruata kan puangta ani Kangmei laka fimkhur pawimawh zia inzirtirna Hapta Fire Prevention Week 2021 chu Vawiin khan Serchhip-ah hawnna neih niin District Bawrhsap Kumar Abhishek chuan khuallian niin a hawng ani Fire Prevention Week 2021 honna pawla in khom Serchhip District Conference Hall aneya hian District Bawrhsap le District Fire Prevention Committee Chairman Kumar Abhishek chuan mishing nun na ta na pawimawh ber boruak thiang hlim kan hmun hnar ber ramngo te chu hum hal pawimawh thu soin boruak thiang hlim mai ba ka sikle sa siam tu pawimawh takani thule ani dan tur ang taka siam tu ani awangin ramkang tur ven that pawimawh thu soya ramkang chuan mishing le nung cha te ta na boruak thalo siamin kan nun na ta na thatlo mai ba ka ramsa te chena tur ati chiat tel thina wangin Kangmei laka in ven pawimawh hle ti asoya kan eile barzon na konga po ramngo ti chelo zonga lo nei kan zir angai to ti asoibok District Bawrhsap chuan Kangmei chuak thei laka in ven na konga department malchawa malaka har sata wangin department zongzong te chanruala pawimawh thu soin tlomngai pol sang te po thathara chanlathar le theu turin acha ramkang laka in ven chu kan hmalam huna kan tu le fa te ta na pawimawh deuh ti kan tu le fa te ta na pawimawh deuh ti po soin mipui mimira na sale zuala inzirtirna pek pawimawh thu le Fire Prevention Week man chunga department ten machhop sang an nei te thatak le tluang taka an ti hlotin theinan du sakna ahlan bokani Serchhip District Fire Prevention Week honna pawla in khom hi Serchhip District Honorary Wildlife Warden RL Chhuanoma chuan kai hruaiin District Fire Prevention Committee Member Secretary le DFO Tenzol Margaret Lalram chani chuan report pe report tarlan ani danin kumkal ta chung khan Serchhip District chunga Kangmei chuak munza som pakua a oma heng jing somkwa panga te chu lo hala wang Kangmei chuak ni in mun som ni panga a memal ram kanga oma kumkal ta November thla atanga Vawiin thleng khan mun som pakua Kangmei chuak om to in hectare somnga pani point paruka zaw ram akang chiani voina he hun manna tel te hian GFO not vanlai phai Jenny Sailo kai shwaina hnuaya Kangmei ti chuak lo tura intiam na thu cham an cham rual bokani Mizoram Upa Pawl MUP Serchhip District hnenah PC Laltlansanga son of PC Lalhawia late Serchhip Hmar Veng chuan Vawiin khan damdawi vitamin chair le Draught Board hlanin MUP member te chu an tawnhriat te anmahni tifingtu ani thu asoi MUP District Headquarters Serchhip hnenah heng thil pek hlanna pawla in khom toy neya PC Laltlansanga chuan apa lo chan to thu soin hewang hian apa hria drengna atan upa te hnenah vitamin pek chu angai pawimawh thu soya COVID-19 shrilenga upa te chu pon chuak tam lo tura thuron an ni thu le exercise te an lak tam the si lo wangin vitamin chu an mammo arin thu soin heng te hi Serchhip North Serchhip South New Serchhip le Tenzol area MUP member te hnenah sem chua le tura ni thu soibok PC Laltlansanga chuan kumsomruk chin te tan MUP member ani theilain kumsomruk tlin ma thi tam tak kan om sia wangin MUP member ni chu a hlut zia kan hria ta tul thu soya MUP member ni an kum atama wangin inti tar tur ani lo thu le
an kumatama wanga tawnhriat sang an lo nei to te chu anmahni tifingtu ani zok thu soya thalai te point kum upa te kan enkol dan chu nakina kan tu le fa ten min le enkol ve dan tur ani ti kan hria ta tul thu asoi bok Vawiin MUP District Headquarters Serchhip hnenah thilpek in hlanna hun hi an President CL Ramngai chuan kai hruaiin vitamin ba ka plastic chair som pahnih le Draught Board te hlan ni in MUP District Headquarters hruaitu ten an donga he huna hian puar changlian a chuan hun ser hmangin putil rongbol a chuan lom thu soina hun a hmang bokani Serchhip Sub-Hqrs YMS hruaitu kal chhuak tur te chuan Vawiin khan hruaitu atana thlanthar te hnenah mawphurna an hlanta kumsang ni somni pakhat atanga sang ni somni pathum chhunga Serchhip Sub-Hqrs YMS hruaitu thlanna nei ani hnuwa heng hruaitu thar thlan chhuat te hnenah hian Vawiin khan hruaitu kal chhuak tur te chuan mawphurna an hlanta a mawphurna in hlanna hun Vawiin chu hnu dar thuma Serchhip Sub-Hqrs YM officer nei an president kal chhuak tur puar sang ming thanga chuan Sub-Hqrs YMS Serchhip hruaitu ten thohona thatak an nei chu lom umati thu soin obithar te du sakna hlan chugin president thar kol chuama hnenah mawphurna a hlana hemi hnu hian obidang ten mawphurna anin hlan chhun zomani puan to angin Serchhip Sub-Hqrs YMS hruaitu thlanna hi ni kum April thla nei tur khani in ama ero chu hrilenga wanga punkhom thei ani lo wangin thlako chhung vel chu hruaitu dinglai ten mawphurna hi an chel zuya hrilenga ziom tak deuh hnuwa zirtop ni khan hruaitu thlanna hi nein kumsang ni somni pakhat atanga sang ni somni pathum chunga hruaitu atan president ta kol chuama Serchhip Konpui North branch Vice President Lalhawia Serchhip Mari branch Secretary PC Laltlansanga Chiatlang Zo Tui Thiang branch Assistant Secretary Laltlansanga Cheknai branch Treasurer Mizoram Upa Pawl Serchhip Veng branch le Finance Secretary Zolian Moya Serchhip Veng Chung branch te thlantlin anni Serchhip District Wrestling Championship chu inrin khan Thenzol Wrestling Hall nei ani Serchhip District Wrestling Association and Board side Serchhip District Wrestling Championship PMNF West Block President Laltlansanga chuan khuallian ya hawngin mimal talent nei tha te hai chhuak tura Wrestling Association hruaitu te hmalak na chu fak omati thole wrestling chu buk tok mila in elna ani awangin mizo te tan khove la lan theina game ani thu soin hein ti siak na hi a hawngani Serchhip District Wrestling Championship honna hun hi an Post Secretary ti lal eng ruwa la chuan kai hruaiin technical in charge bilar hruaize la chuan in ti siak na kalpui dam tur te asoi hnuwa in ti siak na nei zui ngal ani a mi pain elna ke ji somli hnuai lama zai rem sanga Thenzol chu pakhat na ni im Jacob lal ro hluwa Thenzol chu pahnih na ani a ke ji somnga hnuai lama Benjamin lal nun fela Serchhip chu pakhat na ni in zorin puya Thenzol chu pahnih na ani kumsomnga pangan hnuai lama lalram thara Serchhip chu pakhat na ni in rosang zuala Serchhip chu pahnih na ani a ke ji somruk hnuai lama lalmuan sanga Thenzol chu pakhat na ni in zothan siama Thenzol chu pahnih na ani a ke ji somruk chin chung lama Raymond Laltlansanga Serchhip chu pakhat na ni in Joseph Malsom donga Thenzol chu pahnih na ani bok May chain elna ke ji somlin hnuai lama rem sang zuali Thenzol chu pakhat na ni in lalrin pui Serchhip chu pahnih na ani a ke ji somruk hnuai lama lalruat diki Serchhip chu pakhat na ni in Esther lalming sangi Serchhip chu pahnih na ani bok Tunthani somni pathuma changa Mizoram Legislative Assembly budget session nei tur chu March ni som pasari thleng nei tura ruwa man ani Mizoram Legislative Assembly Hnuaiah Business Advisor Committee chu Vawiin Khan and Chairman Assembly Speaker Pulrinlian Silo kai hruaitu khomin Mizoram Bawrhsap in Mizoram Legislative Assembly pariat na thut khom voi sari na nei tur akowa hun mandang tur an soi hova he thut khom hi February ni somni pathum sang ni somni pakhat chomadar som le achan ve atang nei turin Bawrhsap chuan akovani Business Advisory Committee chuan he thut khom hi February ni somni pathum sang ni somni pakhat atanga March ni som pasari sang ni somni pakhat ni somni pathum chunga nei turin ruwa manna han siama hemi chung hian thut khom tum som panga nei tura ruwa man ani hun mandang tur ruwa mandang chuan thut khom nei chan ni February ni somni pathum sang ni somni pakhata Mizoram Bawrhsap in Assembly session a thu soyanga March ni khat sang ni somni pakhata Finance Minister bin Mizoram budget
2021 to 2022 a pharang assembly session nei dan tur le hemi chung chang man tur standard operating procedure SOP te hi session ni masabira house pompui turin assembly speaker in a chhop chhuak don bokani Mizoram Puma Indrin ni thleng khan me pui hrisel atana thok tu mi sing khat zakwa somthum pasari zet chu COVID-19 shridan na pek an ni to COVID-19 shridan na pek chung chang sarkar thupuang tu Dr. Lalzomi chuan shridan na hi adong turati hrisel na lama thok tu mi sing khat sanga zaruk somruk pasari te chu pek tum an ni thu soya January som paruk khan ram chung mun dangte rualin shridan na hi pek chan ani a tun thleng hian Mizoram bi ka chuan za zel somruk pakwa point pariat pakhatin andong to a India Ram State zinga helama thok cha pangana ating phakani COVID-19 shridan na pek na hi district pariata kalpui chauzel ani a district thar pathum na thial khozo le saitwal chuan an omna thin district chava health department na thokten an la kalpui ani Dr. Lalzomi chuan then khat chiu du lo shim shim anom lain khosik na sa le nu naw pai te chu chiu an ri lo ti soin shido konga ahmatonga thoktu te chu tun thla chunga shidan na pek chan man an tum thu asoya tun kar chho hian shidan na pek pasak ho kha ados ni na pek le chan tum ane thu asoi bokani Chief Minister Mizoram thang Vawiin Vawiin Khan Central Waime hruaitu tele PWD ho tu te chu thu khomin Mizoram chunga kongsia mek te Central Waime in an endik na an thil mu tele malak ngai te an soi ho Chief Minister Office Cabinet Meeting Room he thut khoma hian Central Waime ten PWD tenen an tho ho na dung zuya Mizoram chunga kongsiam endika ma an lak na chu Chief Minister chuan lom omati thu soya Mizoram le chunga cheng te ta na tangkai tur kong tha kan nei theinan YMA chau ni lovin khotlang le mi puin thei top chua kan theina zone thewa ma kan la chu thil lom om takani thu Chief Minister chuan soin thahnem ngai taka sarkar malak na tho pui zui zel turin asom bokani Sarkar thu chwa tarlan danin PMGSY hnuai kong siam Central Waime ten an endik chung chang atlang pui thuin har satna om angalang chu contractor atanga na in pek chhon tamlutuk awang ni in alanga hetiang thil hi a thlen to lo nan PWD in contract alo sign pui te chuan an na chin thataka specification ang thok zo tura shil an ni a chutiang ani lo chuan contractor te hi blacklist in Mizoram sarkar hnuai na engma thok thei to lova chin chi an ni to tur thu he huna hian soilan ani ZPM thalai te chuan ZNP in ti te chu mi kheu beu tlem te MNF khwang ben ruala lam thin ang an ne ti soin ZPM an be phone na chu thutak hlataka lak chi ani lo ti an soi Vawiin thu chuan siam a ZPM thalai te chuan ZPM atanga ZNP din thar le tu in ti tlem te chu voi khat ma MNF sarkar bengam lova ZPM bengar ngar tu te han ne ti soin in thlandona ZPM din mun kangzel beng hniam tuma thapui thoin an ti thei tok thu chua an siam ve zut ti an soya ZNP in ti te hi mi kheu be utlem te ZPM tho ho na ti chezonga khosa thin te ZPM ti chak tu aya waifwal tu te an ne ti soin party ani na sapui hawa mithar thatak tak te lo lu na tur dal tu te an ni thin ti an soya ni kuma local council in Thandon Khan ZPM a phelang alam tir tumin chan an kho ve nia soin hunakal zela mi puin an ni na dik tak an hu chiang ta hle ti an soya MNF party president Zoram Thangale an ZNPOB te thalaka an lan ho na te chu thuprual lovin social media lama po alo dar ta ti an soi ZPM thalai te chuan ZNP in ti te chu kalphung thar buai pui aya mimal ni na le ham thatna buai zo kan ni ti po soin heng mi te hi mitlem te an ni na chungin phone voice record atanga alandan chuan MNF atanga nuai ko chuang le computer an don le don lova an mani kara an buai hle ti asiat thei ti an soi bokani LPS Fight Night nei tura WBC World Youth Super Featherweight Champion belt le medal te chuan Mizoram ron thleng to in buat sai na kalpui me kani March ni ruk sang ni som ni pakhat khian ardeng thwama hall mual puya LPS Fight Night buat sai ani dona Laltlansanga tlaw le Ghanaian boxer Eric Kwam te chuan
WBC World Youth Super Featherweight title an in chu don ani WBC title in chu na hi India ramin avoi khat thlenna tur ani a khovel hua pani angin India le Mizoram mel lan na tur ani awangin moi hnai taka thlen tumin in buat sai na ngor taka kalpui me kani champion belt le medal hi WBC headquarters Mexico City Mexico changa local ni in LPS Vision Office a to a he belt hi achak zokin an kol hlen don ani hei hi Mizoram professional boxing champion kong shen le medal laklu masak ber ani inrin ni le pathian ni a sample and fi atangin Mizoram COVID-19 shikai mi pakhat ve mo chwa ni in Mizoram shikai mo chwa chu sangli zathum somriat pathum antling to Indrin ni khan Mizoram sample zali somruk paruk en fian ni in henga chang hian shikai mi pakhat mu le ani a shikai mo chwa hi rapid antigen test manga sample en fia zathum somruk pali changa mo chwa ni in Aizol College venga mi meichia ni in college lu dona wanga sample en fia shia kai ti mo chwa ni a district sang chunet laboratory sample en fia somni pathum le ZMC laboratory sample en fia somsari pakwa shikai mo chwa an omlo thungani nimin khan Mizoram sample zanga somnga panga en fia le ni in shikai mi pakhat mo chwa le ani boka shikai mo chwa hi rapid antigen test manga sample en fia zanga somthuma changa mo chwa ni in khom bang ake zoi thu ta wanga damdoi na kalpui ni in a sample en fia sak ani nuwa shi kai ti mo chwa ani ta ani nimin khan Mizoram shikai en koldam ombel lovin voin khan mi pathum en koldam an ni le thunga heti hian voin tlai dar nga thleng khan Mizoram COVID-19 shikai sangli zathum somriat pathum mo chwa ni to in an zinga sangli zathum somnga pathum te chu en koldam an ni to a shikai mo chwa atanga za zela somgwa pakwa point pathum pakhat te chu en koldam ni to in tuna hian shikai en kol lai somni pakhat an lo meka shikai zinga nun na chan mi pakwa an om to bokani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa the chu ani